nia lo lama ti ture me ma lova rol thar thazarwal kan iboka sapelaram kal le luidung han fanvel te chu veng khat le rol biang tai satlia bulak e kormong pothuk khopatol rut ai chuan ka thalhel zo kani thian parin anen kan tumlok dap luya sanghaman chu ka phurin monga hol angmain ka za zek to ni bermai zan lama poleng chuak talo chuan kan lui kalna tur man ruwa tur le mamo ang te lam khomin chu zan chu ka man lela zan lama ka thei ang te ka ti zo chuan ang kalna tur ngai tu rau chung chuan ka mu ve ta atuk zinga ma taka kho en ruala thovin zan lama ka ti man lo te lam khomin ka man lele kain pei thokhat ta motia cholien elol taka funin thian parinan min lo som hun chu kanin tuala chuan ka lo ngak tarana kan lui kal tumna hi dap chuak khopal tlanga tutlui ron fin tu dap lui ania tutlui fin tu ni wangin dap lui chua tangin len chu den mai thain kan ria a chan po fur pui hun lai tuilen wanga lui lian te pen hova sanga tha kai fo wanga nia chumi beise kal tum chu kan ni rengani darkar chan ve lo liam ka lo nga nu chuan thian parina po lo lang hlol maya chol khomwang to lovin gang kalna tur lama hlata wangin kan kal ta nga la dap lui hi dap chuale dam pui kho inkara omni na lui po te chelem lo hlea ain fin na hi dap chua dai west phaileng ro ta lo luang tlang ania tut lui fin tu ni wangin fur puya zo meu chuan sangha thatak takan kai fo thin reng ani dap lui pan tura motor kal thei to kan kal le nu chuan kein kan kal le chuta tut lui le dap lui in fin na chu kan thleng ta luidung tluana len kan den nu chuan sangha po kan man tanual mai ma se thom neu kan hriat fo ta ka chuan ril ru bet zan lo lawangalan kan du lo ve wangin kan sei lo mai po thom danglam kan hriat then khat te chu patling ha ti hriat taka han hui hadap dap ri te lung nur mel je ta phun bulbul te ni ma se tak mu ture ro omlem lo wangin kan ngai thu tak du san lova voi ni chu chiang je ta kan mingaming ko ri kan shebok chung kan thom hriat then khat te phei chu a o ka lo hriat to thin ni tlata hriat na ka neya ma se tunge ti chiang takin ka soi thei mai lo dap lui nar lam kan an den thlen nu chuan kholam mual rem taka chuan kain kan ho ta wanga hetia ho kong kan zo lai po hian engemaw min zui tu om renga kan kal chak pha viau nge ni janrei khamve le leng tura in siamin ha po soilovin du berzai te ina len karil ruka thian parina som kwal pain ga chuak ta vengkar lama se du berta in pan tur chuan ka phur sur khop mai khopui nun ngai ho lova du takte ne na thing pui sen lumpa tap han bel te kha nuam dang dai ve thin le ngai zong te jana han rima mei chom nun chuan lama bia thu di in hlan tluka nga lel om kha thingtlanga chuan om bi kher lovang le in leng ve tlangwal dang te ne na kan ti miel lai chuan tual chung information atang chuan eng thuai manon puang talau lau mai thian parina chuan khonge thu chiang jok hre turing kan chuak lo khonge tile thutna tanga thor wal ngala tual chung thu puan kim chang hriat tumin in leng dang te nen thian parina chuak chu kan lo ngak thapa reivak lo hnuari na chu lo lutin puthang ruma fe lo la ho lo ni chu zanin la tlangwa le a thei jong tura chuak ngal turani khoton tir kholui ko na puthang ruma bo jong tura chuak jong in nga khom turani chu ati tamaya keini thian dun po chu toy khomwang lovin mi bo jong tura in siam turin mani in lampan chuan kan chuak ta ngala in ka thlen chuan ka chung te pon lo om kim thap mai ka chung te mela chuan thil enga mo thlenga om ti hriat tak chuan an lo ka hau hloma in ka lu chuan ka pa chuan boya puru ma bo jong tura lo hoi ni mo alo ti vara kei chuan niamole abo ti ba keng ma ka hrelem lowa abo dan chan ching kim chang hriat nei mial lo mo tin ka han zot le ta ka pa chuan voin fere san hun vela lo lama bu ven pa cho me la turina chuak ani ome a chuak tur mutu wan thenom nu piring liani ti lo chu lo mu ve dang anom lo ani ome atia ani chumole ti pa chuan ka silai ken tur chu ka en fia mala ka in siam zo chuan ka pa chuan boya silai keng don le nga la film khur le ang che film khur tok lo wanga in ti pal the ani ba ka khoi lo kal ni khuareng rengin
ai upa te zain ngai thin ti hrengang che kal toro mi pangkal khom nual tong atia keipo toy khomwang lovin in atang chuan ka chuak ta a puthang ruma bozong tura kal te inga khom na tura mun ruat khoton tira kholui kon lam chu ka panta a ka han thlen chuan bozong tur te chun lo om nual to a an lo thlen bel zel boka kanin nga khom na mun hi in tual mai ani wangin karen teng chuan a chun eng rui maya ka thlen vele chuan thian parina chu zongin mi kara chuan mit kan len dewa thian parina ka zon mek lai chuan ko hriat than tak chuan ka hnunglam atangin minong ko lo ri ka hria ka hoilet ngala rin lo takin ka thian nu zai teila ni rengin thimchin atang chuan min lo hui zawa ka wakal chuan thlahlel ngoi ngoi ti hriat taka mengral chung chuan min lo ban ngala anu tra zolte thla pa chuan a lo kal ve hi lo ni reingel kan thut dun nu chuan min ho san ta puthang ru ma hi kum som ruk pani mi pa ngai phazan lo ma se han biaka mi chang fel fuk loi si ni a hre chiang lo tan chuan mi pa ngai phachia lo ani tin shakher om lo ve ai nom na himwal kilam fal de uraya omania makve deuh chu achung le khat te hi khopui lama mi khosa thei tak tak le mi om thei tak chung kon ni nok lom sumlama po achung le khat te hian an vur mal mal hle ni achung khat laina te wang chuan ama po mani to ka in to del ve a mai ania khopui om thei din huna ding ma se thingtlang nun thla lama nia parol thlang zo ka ni voi tam taka chung khat te pon khopui lama hroi chhon lo tum fo to thina ma se ama hian a du miu lo wangina parol ta ni ama shim shim hi tu ma poi soilem lo mani thata thave eme mang chi hi nia ko shan lama po a phak tok to ka chuan a phusa ve na sa thei hle a mi te po hian an ngai na mi du saka loin aina pon chuang kai ol lo thin baka mi tlo chua pe em wang te le a beng war em wang te po niange mi khong e loin hetia bo tamai hi zong tura chuak pon thanim hle ni chuta bo zonga kaltum te kan chuak kim ta mo tia chuan wal upadeu kan VC member ni bok chuan zanin hian bo zong tura chuak zong zong te in sem dar nga lovin a hu hovin puthang ruma lo omna mual lung thu zaw lam kan pan nga langa kan thlen huna arem chanda nang zelin ma kan lamai don nia atia chutia soizo chuan bo zong tura kal zong zong te chu mual lung thu zaw lam pan chuan kan chuak ta puthang ruma lo gan thlen chuan thlam chunga lutin thildang lam thlenga omem ti te kan an en kual puat puata a thlam chunga chuan a chofun la thedar lo chu lo la om rana thlama thlen nuin meite chemin thingpui polum ngei ti a hnu ma tang chuan a rin zon thei mai bok baka chome laksa bok bon le samtrok engi lo fashan chu a lo la om ni ai boka mei cherte siamin puthang ruma thlam chungun le zualin mai nei mi lo tu chuan kan dap tan ta thlam chung mai ni lovin thlam bul level po chu kan lip se na sangang mai thlam pia deuh kortui choi kong ni om tak chu ka thian parin anen chuan kan han chian dewa ka mei cher eng hluah hluah hnuaya chuan kong sir mai dol na kuang hnuaya chuan thisen ni om tak chu ka muta thian parin a chu kovin ka entir ve a ani po chuan thisen ngei ni na hria ma se omna rei deuh to ni rin om alanda na tang chuan thlama chuan le ngal vatin wal upa deuh te chu kan va hrila an han en ve hnuwa puthang ruma hian engemaw taka to kan in ring thewa ma se hetiang thil hi engtia thleng nge ni tang ti chu kan in hnial na ni saina se ti donila sapui helai ram vela kai soi om bok si lo rin thiama harin amang an thlak ngei mai kan wal upalam ten minang ko khom sap sap nu chuan group lin then sangin kan zon na tur lam theu chu minang ko mu hloma keini thian dun po group khata omin puthang ruma thlam omna tanga mual hlalam kang fim mual lam chu pan tura ti kan ni meicher po kan ken theu baka azo pal thu ta chit kai le mai turin meicher tron sa diam chu kan keng tel vek bokani keini pol po chu kan in peita mo tia kan chuak zui ta ngala puthang ruma thlam pi aram lama tui choi khong chu kan zo a lui kor kan thlen chuan ram lama kal tur le luidung sur tlona kal polom se ti in kan in then sanga luidung lam zo tura ti kan ni chuta in then sang le in thian parin anen chuan lui nar lama kan kala midang pani te chuan lui mong lam an zo thung don ani muang chang lovin lui nar lam pan chuan rin anen chuan gang kal ta
lui dung koi thum om vel kan thleng ti chuan fia lo ruaya patling room dat ri kan reta kan ding chot mai kan ngai thak wang nu chuan thian parin hne na chuan tuna khaning thome moi hre ve em ka han tia ka soi ve le chuan kalam lo hoin lo thon mel zet chuan a hremi lo atia a mela chuan a hlauril ruvia wani ti ka hremai ka beng cheri mai ni nge ka ti ta ka me cher ken chu wap te nor thlain kan ti al thate te a kan kal le ta koi ni om ve lui nar lampana kan kal le nu chuan a ma ai chiang jok ma chuan aron hui hale ta dap mai le chu zet jong mi pa ngai tan chuan han haider chi rual ani lo thian parina po chuan thom ron chu rual deuh tho chuan a hlau lu tuk chu miron bo ngal chu ka kan thom hriat chu ra pom bok ani tharau le ram hoi lam hi kala tong lo mai po a kalau lo bi khau lo chu ta thom lo chuan ani kan hriat kan chak koi chu phim khur tak chuan kan pan chawa koi ka han thleng ta mo tia chuan ka mei cher ken chu lek sangin kan en zau dewa ka reile engthil nge ni tangai lui ko atanga thingluang lo on thladung zui zong chuan kan mi bo zon nge mai chu ring ru tliak ti hriat tak mai na luron thlep thlanuk mai ani chu awan rap thlak em a mai vel te chu thikharina bo nuaya a melen reng po chuan nun na nei to lo ti hriat ngoi na dang bal mai puthang ruma ruang chu laina tom ai chuan ara pom ma zok ani kan mi zon ber puthang ruma ruang kan mu ta ka chuan puthang ruma thlam lama wal u deuh te mi bo zonga chuak ho thingpuilum sak tura tang khang tle ma zong om chu pun phot kan ril ruk ta ni kanom na tanga thlam chu hlat vak lo wang chuan thlama om ten an hriat phak turin kanang kuk vaka ma se min chon thei ta reng lo mai kan han au ngial po chuan theme ang mai na re tlok mai ani zan re lam ni to nen lui kora han kuk chu ring thadu nge mai lui dum tluan chuan a khok ruma min chang tu eron om lo rem ruat na siam mai tha ka hriata wang chuan thian parina hne na thlam lama om ten kan awan hre thei si lova heta ruang lo om pui nge thlam lama mi han puni du zok kan tia arina chuan du thlan har sa ti a mela tang chuan a lang reng mai an ngoi ri ren rona chuta thlam lama zual ko tu chuan min kal san ta ni akal nu chuan kabul mai ro thing hung lo oma chuan mauro ka muang ang te chu fom khomin mei pui ka chep eng lua luidunga en ta kwara chuan a thlamon thlak ta deuh ma se omero nuam te chiam lo le ka mei chem eng ut mai kianga chuan mei te tlan ka in midang lo thlen hun chu ka lo ngak taran maya thom ri wa eng ma ka hre talem lo are tlok mai ani ram hnoi ni si zana le ngal khau cher le rik shamri tak ngial hriat tur om lo are tlok mai chu ara pom let ling zok hial ani thomeng ma hre lovin mei pui kianga chuan ka thungoi tlok ani ber ka mei pai chu kan zuwang wanga ka zuk zo mei bung ka pai don lai tak chuan ka pia muala tang chuan tuai mo hi rong kuk tarai mai arina ami punte ne na lo let lein ko na ka ngai maya rang takin ring zet chuan ka chhon ve ngal zata ma se min chang tun om tlat lo mai ka kuk ring thokhat viau chuan ka hria ka kuk rin hre phalo turanga ya kuk non le tuma ka an zo lai chuan thliron thohu ka khoilama tanga ron thonge ti po ka hrelo thli thoin ka mei chema ron chem rual chuan ka ding mar ot maya ka hoi kual ngal ruai bok mak tak mai mi thi thang ui ri maron nam huka ka lota bor mai ti lui chu har ve takani aril ru nom lo zet chunga ka chaklam kan hoi chole chi chu puthang ruma ruang omna thingluanga chuan ama puthang ruma ngei mai chu a thu tarun mai ani chu min wa han rap te renge ka bing mup mupa ka chi aya cha chu ni taring mai a mel mul khani rap thlak ni ka khur der ka zoi noking ka hria ara pom tok lek chuan ka mei eng chuan a chhun le tangal ka mit ka hup taringota har sati mel ta ka tho shui ri ka hrezuya chu ta rem lovin ka kuta ka mit hup kara tang chuan kan nen le rama ka ma chia ka mai si deuh tho chuan mi lo mel kur mai ani chu mira plutuk chu ka mit sula ka hnung lama ka tol dor bok
thi dang mai do na ka in hriat lai chuan ka thlang lama tangin tongri thom ka hreta tongri ka hriat na thlang lam chu ka hoi ngal vata ruang hlom tu tura local ten ni ka ring ngal ka nga hret nu chuan an mei cher eng pok a mu phata ka thla muang huai maya puthang ruma ruang lam kan hoi chole chu mak tak mai in ka mu tir laia danang chia khan pa ngai takin lo le to amak kherasin ruang hlom tura local te pok a mu theita an thom po ring sot viau mai an thom atang chuan an thanem mel le a kaum na non thlen ma chuan ka thil to na wanga ka mel a hlo na lan chu ka hlo wangin ka in siam rem shama ma se ka tiril khur dar ro re mai theilo kaum na non thlen a rong kal thar ten ruang an mu ve chi chu an ner sok hlom mi ruang kan mu dan te chu min jota thian parina chuan ngai that lo na nei ti hriat takin ka mi ta min en renga ma se engdang min zot chuak loin puthang ruma ruang boi pui chuan kan boi tamol mol hloma a zon na tur hlang te siamin kan ruang zon tur chu fel taka da in puanin kan hang khu te a kanin peita mo tia thlam lam panin luikor chu kan zo thlale ta luidong zo ruang zon kan ni wang kal chaka har hle maya kongla chu fe kong mai ani wangin a ji me ma mi pakhatin rei han zon thei chi po ni lo ma se kala te kanin dai boka pakhatin rei zon big lovin kanin chok zunga rei ngel gang kal nu chuan thlam po chu kan thleng ta mi ruang zong tura kal pol dang te po kan thleng kim vek to a chuta wal u deuh pakhatin tong trai na te manjet nu in kholam pan chuan ruang chu kan zon le ta thlam atanga kanin zon chuak ta mo tia chuan hoilam nei lovin na sajetin thliron thovuk vuka ruang zong tura kal rol thar deuh te tan chuan ara pom deuh po niang an hoi kual hruk hlom boruak monom lo zet noya chuan khowa rualin khwa kan lut ve ta hramani puthang ruma hi ama parol mai ani wangin puzon ang dewa nei le in puyanga man thin pumal so matena chuan arwang chu luta thina podu om lo ber sar thi kan lo ti thin khotlangin kan to laya thlian thovuk vuk mai reng te chu thil makani hran lo chhum la jing phui chuk boka ama puthang ruma hi mi tlo pe tak le ko hran bel tlat mi ni wang te poniang mi khongai hloin ui tu le sun tu nga le maya arwang kanin zon lu fel nu chuan bo zon na kal ve wal upa pakhat chuan puthang ruma ruang kan hu dan kim changte soin tong traina te manga chuta ke ni bo zonga chuak te po thlan le ngai do na wang chuan ha po sei lovin manin lam theu kan panta sanga tuk thon ei kham chuan ha po sei lovin ka in siam mola thlan lai tur chuan ka kalta thli thovuk vuk le trio chhum jing phuimup kara chuan thlan chu kan laia anuam te chiam lo le thlan kan lai zo nu chuan in lama hoin ka in buala ama zan lama kan mut that lo ema wangin mut ha dam thain ka hria ka muta bora dan pa ngaya chuan ani la vui turania ma se puru ma chung te tak ram danga tanga rongkal tur te chuan arwang nan man sha man du wangin roi tu te chu phum hal chuk lo ngak ram turin an ngen na sa hlea roi tu te pon an ngen na chu za sakin ruang chu lumen turin thun ke utlutang nge ni janrei kham nu chuan mithin kal tur chuan ka in siama chutia ka in siam mol lai chuan ka thian parinan minon soma ka in siam zo chuan kan chuak dun ta khwar in thlen ma hian zai te ina oma wangin kan som kual le zeta chuta kan pathum chuan mithilumin tur chuan kan kalta mithin kan thlen chuan mi pon lo khat ti to a seita kang khan puthang ruma hi mi pa ngai phachi lovin langma se abeng warin mi tlo pe takani boka ui tu le sun tu nga nangyang mai chu mai pialama ko shan bel tlat mi ni wang te poniange ko shana mi poi mo tak te pong kat nuk mai thalai rual kal khom kan ni wangin zai po tui hle maya ur sun takin kan zai thup maya kei chu pon lama engeng mo boi pui tur ka ne wangin lut ve nga lovin zai te le rina chu ka lu ma sak tira chutia tui taka thalai kan zai thup nu chuan chung ko ai o lom thu soina ni pa formin pumal so ma chu ron dinga chutia engeng mo soya din lai mek chuan in hnoi lam ar chiar atang chuan ara ron ai ta chiam maya mi pui lam pon phok hru hlom mai pumal so ma po chu chol det nu chuan a thu sei lai chu chhun zom le a omeron nuam zan to lo le
thu soi tuina soi zo ma deuh si chuan in hnuai lama tang bok chuan a hma ai ring le ra pom zetin ar chu non ai le ta chiam maya in chung lama omte pon ngoi ta thup mai eng thil nge ti hriat tumin ka bula thu pakhat si det ken chu ka lak saka in hnuai lam panin arang in katlan thlatang hala ar chirom na ka juk thleng thla chu ka thil mu chuan min vati phu chiang nge ama puthang ro mangai chuan ar lubung muam tut chung le mui thi su mai chuan min lo mel ngur mai ani chu ka khalak lo lai po chu ka top chot mai ka mu suala ni ringin ka mit kan noi nok noka kan en le a ka mit vai chu ni hau lo lau vio tho mai la ti ngai na dang om hek lo le kanin mel tarun mai chutia kanin en ring lai chuan a me le mit meng chu thin rim na khat ni mai hian alang ka chak lama tang chuan thoma ron om ta ka wang chuan ka hoi chowa si det keng mi panin lo chuk me ka ni ti ka muwa ka bulan non thlen ma ka hoi le le chuan ka thil mu chu lo bo man to mi hring pa ngai ni sela in sa seng na man om lo ti ka chiang ka mak ti le ham hai lu tuk chu ka ding zum reng maya leilama ar lu nei to lo pathum zet lo om chu ka lai chuan ka chuna midang pon lo thleng chop chil nga la engma soilem lo chuan ar chu kan khai chowa mi thi chung ten mol pho thei do na kan hriat awangin mi puinol pui mu thei lo tur chuan kan da bo ta nga la ni ka thil mu chuan ka omati nuam thei meu lo chu takara borok tirit tok ve lekin thila chu thovuk vuk reng mai boka anu deuh in chung lam om pon zai tui le viau to tia chuan khoilama tang nge hriat lo hian lung thilin minon vom le ta ur mai pona thu ho chu kan ding rual suawa kan makti chu kan inen he ho hloma ma se van nei thlak takina re le maya in chung lama om te ro chuan hre omang poinan om lem lo chumi nu deuh chuan kan thalai hroi tu chuan thu soina nei zoka thu soi molmol lai chuan tukver bula thu nula pakhat chu aron tre chuak ta chiam maya kan phek boi ni ta ber mai chuwa chapa karen talaron thim zui pon lama omte chuan engan han ngai tua chuk chuka engten han chit fel nu chuan in nei tu pa chuan puinol pui chu chua terin nula pakhat mumal nei lo meng aroi le khur de lok lok chu kan boi pui nga la chutia kan boi pui sap nu chuan aron har ta dewa ma se sar hulai ni wangin eng thil nge ton ti po zo mai rem ri lo ni nge mi then khat lem te chuan chu nula chu ho pui turin anin lama chuan anin chom chuak ta ni chutia kan boi de hlut nu chuan thalai rol te chu ho vek ngot thu om su we main mi thilumen dana local pui rengani wang te po ni nge kan vai chuan kan lut khom le ta amang em chuan kan tam to lem lo boruak ti dainan khuang pu chuan laron la ma se tui taka zai theram kanom to lo kan hoi tang hru hlom to mai ani tui lo chung chung le ril rubet lo zet chuan kan tlai war ve ta thowa puthang ruma ruang chu kan vui liam ta thalai kan ni angin khar in aria ngai ngei do na ke chau lo ponan hu phur theu ti ka hria ka thurwal pui berina phei chuan ria hre hle a ka tur luya atopa chuan kan in som thlu thei ta hra mani zana oi me hunani wang kan kal le phota hemi zan khatna hi chuan kan bang mang reng le zandaria ta pel or chau o me kan ban hian khwar in riak tur te kan ni wangin rin anen chuan kan ho nga la ina kan bu te kan la a zandar college an verik dona khwar ina chuan kan pulut ve ta ni kan rin lok ang chin thalai khwar in ria tum te chu kan claim khop mai ariak tura in pulut te zinga kan thlen thlai deu wangin alai lum deuh nian hria ta te chuan mutnan lo pha fel diam to hloma arina nen chuan kong ka pui zon asir lam dewa chuan kan du reng wang po ni lovin kanin pha ve tanga la kan vai riak lu thi pariat kan ni kan khuang reng ruanga chuan thalai riak kan tam lo kher mai zandar som pakhatarik don naya chuan in riak te chu kan re thap to ke chu ka muta chuak lem lova thom dang lampo kan hre ta lem lo a rei deuh nu chuan muthil ka tum luya kain lu khup ta muchuak in miron zem tan tia chuan khomor lam dewa tanga uibo ri chuan min ti har azok mai in lu khup chung chuan uibo ri chu ka ngai thlarenga uibo ri chuan miron nai tel tel ni mai hian ka hria adoi tanganga ni boka arina chuan miron sik zewa rina lam chu hoi vatin
ka hrialawm ka mu hil hei nem zoi te in ka tia ui bau po chu ron ngai ta zela a to pa chuan kan mut na hnuai zon atang chuan thil ri dup kan reta thut mai arina chuan a hlau hle niang mi ron tol ngai sau sawa ka puan sin chana po chuan a khur dar dar ani ti ka hre thei kan ria pui mi dang hola chun mu hil nge lo nei awanga har anga lang du lo an ni ero ka hrelo kan zona ri dup kan hriat chu re le dai loya ma se re rial lo kan ria na in char lam skarting rangwa chu chak taka thlan pari nang mai hian a ron ri phei ta tuar mai zan reilam ani to bok ne na ring thok khat le in nei tu pa pumal soma pola mu hi lo ni che kang chu a ron khu chuak khara chutia in nei tu pa rong khu ta ka chuan thom chu re le dai loya reivak lawa chuan rin anen kan mut na hnuai zona tho chuan thahul hul ri ka hrele ta a ring lem lo boka midang chuan an hre ve em ti ka hrelo ma se rin ane ne ro kan har chiang khop mai ngoi rengin kan in en top mai ani chuta le kan ria na varanda chu rap tu nom ti hriat tak hian a ron ri thep thepa ti vak ngai na hek lo rin anen chuan kong kalam chu kan mel dun taran maya rin ala lo wangina khur dar dar maya a huai zo kin ti ke po chu eng roi kan big lo aruk tak chuan ka hlau hle a ma se ka in ti huai lui sham sham ani chutia kong ka kan mel reng lai chuan aron in hong ta tual mai le light off vek mai la thla en deu wang le kong ka pon lama tanga eng lo lu chuan min chun the wangin ka mu fia thawa lau chung chunga kong koron in hong kan thlir ngot ngot lai chuan mu ka nei ta ka reile amani puthang ruma chu angong chin kong ka tangin ron lang tamai ni chu alu chau ron lange ti lo chuan a hoi kual shruk shruka tu te nge riak ti chian tuma mel kual velang ta bering ka hria rina lam ka enzoka ani chu lo in lukhup le mi to keipo ka multhi ron ding suwa ka tirila lo na na me lo min tuam hala ka khur cheta der mai en ngam chi asi lo en lo lei thei si lo chuan ka oma che chang thei lo chuan ka mel ta renga ani pon minom mu fu niang minom mel ta kur mai voile khata ka tha zong zong hilak bawang mi hian che chang thei lovin ka oma a hre om du ngei mai min mel reng nu chuan aluron lang chu pil ta zuka chutia pil le nu chuan ril rufim puin ngai ka ole ta dewa ka hlau na pozi om deu ta ma se ka khure ro re mai big lo kong ka in hong po ngai angin in khar le a kong ka kharual che chuan kan ria na tapsir pon lambang chu in rin le tuara are zui ta vong vong mai chutia re wang nu chuan khwar in riak zinga mi tukver nai lama mu chu ron tre chuak ta chiam mai le a tre ring bok aniang kan tho su mai in nei tu paron tlan chuak bok ke pok a tho hluaya lai ton tuming ka kala ma se light kan on chu eng thei ta hau lo karen ta om lo ti doni la kan ria na thenom te lai te ro eng reng bok si angai na shelo ta ka din lai chuan in nei tu pa chu light keng in ron chuaka light kha on te u aron tia ke chuan a en thei lo thu ka soya tlangwal pakhat ron te chuak chiam mai lama chuan kan phei vata rina po chuan min zui vata chutia thim thama kan boi nuai lai chuan light chu mai na ron eng leang loya mak ka tingei mai light te lo eng ta boka borok ritual pui chu veng ta deu ma se tu te mai po chu kan hoi tang hru hlom to maya aron pa ngai deuh nu chu na thil ton re chak mel takin kan thlir thapa chuti lai chuan dai vela ui bo ri chu chu kan hrele a anu dewa chuan eng thoma kan hre chun zom talo in nei tu pa pumal soma chuan rol thar hlo mel takala khur dar dar chu a thil mu te zota ani chuan ti hian a thil mu te chu soita kamu ta tanga reivak lawa kamu hil ngal deuh maya ma se mak deuh main kamu hil lai chu chiang deuh mai hian ka har lol maya ka har chia tukver lam ka hoi pheinak chuan puthang ru ma hian tukver dar thalanga tang chuan min lo mel kur mai chu ni in ka mu chiang lu tuk tlat ka lau lu tuk chu ka mit ka hupa aw chuak ka tumna a ka o reng renga chuak theilo ka tirila lo na na men lo vin min tuama hoison ka tumngel pon ka che thei der si lo a mel chu thlai na wangin ka mu theya
amaya thi sen dukai noi chung chuan amit tun ruin min en run mai ani chu au thei si lo che thei bok si lo chuan ka en tarenga chuta du tok ta mai lo chuan a le an chua mai ani kha a se an sei zia chu ka lau lu tuk chu ka mit sula a to pa chuan ka thei tokin ka taksa chu che tir ka tum le a chuta ka kelam chu che thei ta ka kelama che thei nu chuan ka ron au chuak ve thei ta chawani ama ka mu chung kha minute khat lai chu niang ti na thil mu chu soi ta ni kan zawai mai chuan mut le tumna kan nei to hlom lo thom kan hrezom ta lo bok boro ka zia om ta ka chuan mu to lovin kan thutna chuan kan thu thap hloma in nei tu pa pumal soma chuan zanina kan thil ton vel te chu soi chuak lo ram turin nge na kan ria zan khat na chu kan mingtlai war hi ni ber atuk zinga chuan mi pali zan lama rol thar kan boi pui hrep pa telin anin pu chuak tamaya kan zawai ria khan chiar pon tle min ti to veinen pali lai mai anin pu chuak chu azamom tariau mai zandanga riak le tur chu pali che kan bang ta ti na ni chuwa chapa thian parina chuan hetiang ani chuan ka riak du to lo in pu chuak ve dayang ria le chu ka hupur to e mai atia chutiarin an in pu chuak mai adu thumin hril chuan karil ru ni ve bau lo arina hne na chuan kadang theilo chea idu lein pu chuak ro thalai chak thalai kan nia wemi member kan ni na tangpon khor in ria hi kan batani kan ti ngei tur kan mo phurna ni ka hlau lo bi kan ni lova ma se thlarau ti vela wangin ka thi em lovang areng reng thua puthang ru ma thla pon ni nek lovange atak sa mangin ram hoi hoi min ti boi mai mai aniang hetiang hi kan bible pon min zir tir dan ani lo ke chu ka riak chhun zom zel don ka ti tol maya arin lo deuin rina chu ka change moni angoi ta daya rei fe ngoi nu chuan kan pani chuan I don lo chuan ka riak ve le jok mayang in thurwal han in chua san chu tlangwal na lo e mai ati ta a ke chuan I thu thu ni e ma se eng mu thleng pal se min mo pu lo ram ka be se I du thlan na ni a riak le turin ka ti lui mi lo che ni thian pa ka ti le a arina chuan eng ma soi zui ta lem lo ani zinga chuan khwar te pui theina kan nei ang anga te chuan kan boya tuite choi sakin in chung thut thleng te kan seng hoya kan zo nu chuan kan ho ta hloma thlan nga ni te ni boka thingpui lum te ngai do na wangin zai te chu so min khwar in lama choma chung kan om le a ama zana khwar in riak te thil ton te chu thingpui lum na vela te chuan a rukin an soi sap sap hloma ariak ten tlang than tir lo ram tura in nei tui min ngin na chu hlo tling vak lo ani nge kho tlang ti ti beratling ta tho mai ke ro tu pon min zot se eng ma ka soi du lem lova ma se he mini hian ama zana khwar in riana kan thil ton tele abo kan mu le dan te kha khangai tua ria thiam si lo min mol tu om thlat maya chu chu kei pon mak ka ti ba ka ngai na ka shelo hle oi me hun top ral na tholom kan tho thin zan top na nia rina le zai te nen kan pathum bok chuan kan in thurwal le a zandar ko vela bangin zai te chun in thleng kan thla zeta khor in lama riak le turin kan let le ngala khor in kan thlen le chuan ria chhun zom tum mi pali te chu kan om kim to a eng mo soin mut pain kan ti ti hloma pali chau kan ni to bok nen kan ti ti tui ta phian mai chuta mut bu te kan pha fela kan mut bu chu kong ka pui zon thlang lama chuan ka pha lui le tangata pali la en chu to wang kan thol to le a mi dangri na tiam lovin mi pani te chu akil lam dewa chuan an mut bun pha rina chuan hria thiam lo mel tak chuan thian te pha na bula son tinge kan pha zom ve mai lo an tlem sia wa zom ve la thalo mo aron ti sa sa a ke chuan nilove engpo tong le la chuak wat thei turin kong ka zona ka phani hi zanina po engpo thleng se fia tumang o tiringo ta se pui ro tur ngot ngot thi ka tum to lo miron zom ve nga mangem ka tia arina chuan phok ra chung chuan enga fiangi tiami nang hi a to ni hi a bolai kan zon vak tuma kan thil ton tele ni zana thil thleng te wang khan ka du teu lo tuna ka fia do ne ilatia min som tel ta deu deu le ngal karap tlat to kum kho chor lo nan ka man pha ka lawani ka zui don lo che atia ke ve thung chuan nui sak pa chuan poi ka ti hlei nem min zui lo pon ke man ka fia thawang ka ti ve le ngata ani chuan ani engwanga fia du tlat nge moi ni le enge tul na ati le he a
cái chuan với in lên khan ka ngai tua he tia ron che fo ni chuan engemaw kan hriat lo thilin thu pa omani ka ring tlat mai a thi dan te hrep la kha thil pa ngai pi alamani boxi engemaw thuruk in thup min hril tura nei ani ka ring ani fi ngamila kan hriat chu ka ring tlat he tia engma ti lo kan om top chuan a chet tho na hi top mai don lo hriat na ka thin lunga hian a om tlat ani ka ti ta a rina chuan ka thil soite chu thu takani ka rin tlat si chuan keima chawa fi em tur chuan a ngai ngam bik lo aniang engki mamin zui tur thu sei ve ta a zandar som pakhatarik dona chuan kan muta a tul thu tam han tura ka ti light ka ken ruk chu lukham noya ka da tarana muhil lo turin ka mutchuak po ka dang sham shama rina po muhil ta bik lo muchungin rina nen chuan zoite te in kan ti tia a kha tokin sana kan bi le zau thin bok zandar som pani pel thleng chuan eng thoma kan hrelem lo ama zana kan thil tona wangin current po off loin kan ti eng vekani zanin chu engma kan tong don lo ni hi kalo ti man to ma se kalo ring sual hle mai anga yang bokin khodai lama tang bok chuan uin non bo le ta chu mai le ui bo ri kan hriat rual deuh tho chuan khoi lama tanga rong kal nge ti hriat lo thli ron thong hal vuk vuka zan ma sa aina tho mana sa ta sau mai ui bo ri chu ron ngai zela thli tho vuk vuk kara chuan kan rian in chu lunga vo mang mai hian a ron ri thota in hi bang tail a chung rangwani wangin a ring viau mai lung thila minom vom nuwa in le che vela te chuan ing thile mo hi ri le khut thina kan rian in te chu engemaw hian a hel pup pupa a chang le in hnuai lama thom chu in son le a chung thom kan hriat kar laka chuan phun ri bulbul thoma ron oma ke chu ka thu chuak lol mai kalu kham hnuai ka light da chu phoring ka hum ru sau sawa chuta mak tak main light bulb kan pia dewa in khai chu ron puak pop mai le a thim ta muk a pu arwal chuan light bulb chuan ka khu pa ron per dot boka ka light ken po ka ti eng ngal vata ka khu pa bulb minom per dot tu ka en chuan a lo ke mi lo a mak ka ti ngei mai a puak ri kan hriat dana kha chuan hang ke lo chi hi ni lo hrim hrim kamut na tanga hlat miu lo wang ka hre chiang ani kan ria pui pani te po tho maring bok nen anom hle le thei bik lo an thu chuaka an hoi kual ruai bok chuta thli thovuk vuk chu thok le khata re duka thli tho thok le khata to mak thei mai kha amakina ra pum lama kal lek lek zo kani thli tho re duk nu chuan pon varanda chu arap tu nom ti hria takina ron rile ta thap thapa kongka chu kan en renga ma se eng thil ma ron lang om lo kongka puin hong lo ma se tabul mai tuk ver om chu po vakak mai hian ron in hong throi mai ni chu thli chem hon ti donila thli tho to bok si lo thom dim takin tuk ver ka pan phaya ka khar thale maya mutna lam ka pan pheile nu ka mu fel orang tia chuan ka bulamuri na chuan minong kwa thuta ka bengbula zoite hian so envete aron ti ta ka chuan ka lai thum chuan ka chhun wata arina ko na taplam lai ta kan chhun chu puthang ru mangai chuan rapa savun rep chu lo eya alo tep chuap mai ni chu ara pom du kher mai chutia lai ta ka chhun ta ka chuan gan ria pui pani te po chuan an lo mu ve ni ngei turani an tre ta teng tung maya chuta rang takin in nei tu pa chu bati chit en sa kengin ron chuaka in nei tu pa pumal somaron chuak chu kan lo mel thapa taplam bok lai ta kan chhun le chuan eng ma lo om to lo pumal soma eng ne na lo chuata ka chuan rina hne na tiro pona chuakini fia teng ka tia midang ho hne na po chuan eng thil nge kan en fiange ti le chuaka ruala ani po chuan min lo zui ve fata pon ka chuan hu chuan kong le in che vel te chu lai tin ka chhun kuala chuta kom na tang kong lang thei chin ka en phei chuan mihring ruanga mang chia muang changa kal chu ka muta ma se chiang taka mu ero har le chu pa kal liam mai tur chu ko kin rina hne na chuan chota so izuyang ka tia kal ka rual ngala rina la chuan theile theilo chuan min ve boka kan ma chuan kan mi chu kal chut chuta chuta kong koya liam ma deuh chuan a ding ta thut mai keini po chuan kan hai chil deuh to wangin rina chuan min pot dinga a ding chung chuan kan en ta renga
kan ma mai kan mi mu chu muang chang in ron in hera a mel po chiang lo ro in kan mu thei light tel lo po kan mu thei renga wangin ka light ken chuan ka chun du lem lo kalorin lok ang chin puthang ru mani adam lai melang chia khana lang ara pom zong le min ti thai ang zong poina om lo chutia kan thlir reng lai chuan akut chuan voi ni lai mai chumiron hui thamai ni chu min hui nia ka hriata wangin pan mai tumin ka ke ka pe na minai kai nge ti po ka shelo panzel ka du thlat mai chutia ka kal le don lai tak chuan rina chuan ka bana min pot dingin so min hui ania kan zui zel chuan a thalovang I kirsan mayang mihring pon in nek lovange atia chutia kan din tak renga wang chuan kan mi mu po chuan min hui to lovina in hera koya chuan a liam ta ni kan riana khwar ina kan le nu chuan in nei tu pa te chung kwa le riak vedang pani te chun lo thu thapa mudza in rel thei bik lo ni che kang chu pa ber chuan gang kalna le mu kan nei lo te min zot thuaya arina na chan ma chuan kei chuan engma kan mu lo thu le kan lo le ngal thu chu ka soya chuta pa ber chuan mu le turin min ron hloma kei po ka mu ta chuak ve deuh to nen ka mu hil ngal deuh maya riak ve dang te chu an mut le mut lo ero ka hre chia ta bik lo nu zela chuan atu ka chuan chome kan nei fum fe lo bok nen lo lama chome omang ang te vai turing kal ka ril ru ka zai te chu ka soma alo du ve mai boka ti chuan gang kal dun ta thlama cholin chome omang ang te dap khomin ka vai kuala rin ai taka chome lak tur lo that nem dewa wang ka lom ril ru hle a chon hu her dewa chon kan hole ta ni zantir lama chuan rina ron leng lut hlola ka chung te hriat lo in room lama kan ti a ni zan kan thil ton te chu maka ti na ril ru lu anga niang ti danga vor thei mang lo chu ni ber arina chuan voin lam khan ni zana fe du chani seite kha ka ngai to nona dikkati tul mai kei chu ga doi ema wangin kha tiang han ma chon tum na kha ka nei lo shrim shrima kei ma chau phei chuan ka dam chunga ka ti ngai mi lo tur te zinga mi ni isoyang khaning thile mo tak thuruk chu kan thlarau wak vai ne na khana om chiang ani ni zana zui tura min huya tang phei ka choni ngai dani sei kha ka trom pui mi che atia kei po chuan nia kan rin dan hi dik mai thei sin ma se mi tam tak tan chuan han oi top chu harang karil ruwa lan dan ka soi hi lo oi ve lo po ni se ka thiam lo san lo ka tia arina chuan zanin oi me dana chuan kan rian nung ber tura ni to a fin fi angai tumila thang ma se kei chu ka thi sen hian a tak tak angam ve lo wangin inung ka zui ve zel thei nan thil kan lem ve sak teang nui chung chuan atia kei chuan khatilam kha chui thu ni e a tha phian takang chu min lo chiat khum ta po ni se ai na sai nin chiat khum ve don nia o kan ti chuan kan nui na sa dun nge mai ka room pia ka pa te chan chin thar en po chuan mama in nui ring e mai engma thu pon kan hre thei lo aron tilang langa chutia tui taka kan ti lai chuan rina chuan kawa ho potange riak turing ka ron so mang che atia kei chuan ole ma se in thunun theilo khopin ron in sung che he thila hian kan mol pho the ni ti hriala pa ngai takin o mangai nia katia rina chuan min chua san taria zandar kwale chan ve vela rina chuan min ron soma khwar ina riak le turin kan chuak ta kan thlen ma chuan rina kam nam deuh to chu tong du ta phar kher mai anoi ve thei boxia a soi ngai soi non tlut le ngal ngei om lama po kal lo nuya ti za jok mani chung zong ai kan in chu khwar ina kan thil ton te a man in min zot cham chi chu ni thingtlanga hi chuan engma hi an thup hlei thei po ni thin lo khotlang ti beratling chho hial reng ani zandar somvela chuan rina nen chuan mutna kan pha le ta rina ne na chuan thianpa zanin chu thom mak pui lo thlen kher nga tul na ka shelo I hriat ve to kha zandang anga thoma om le ve le kan che chuak le don nia a chan chu helai riak ve midang te ti har vek nuwa kha chuan engki masai sa zo vek le don chu wangin zandang kan hriat thin ui bo ri kan hriat ve le midang hriat lovin kan chuak ru don nia katia ti chuan mutmuna chuan thom ngai chang chungin kan mumeng takar mai arina kam nam deuh to chu tong le lung thina chuta kei chuan rina thom dim te kan ria pui midang te hi mu hil se ka du ni katia ni pongoi ve maya
Zandar khatari trep tia chuan angai te bokin ui chun ron bo le ta chuwa mai ui bo ka hriat rual chuan ka thu chuaka rina poron tho ve ngal kei chuan tiro I chuakang ma se thom dim ro o ka tia kan chuak ta ngala kan riana tual zau lai pi hret lam khuang kung lo om na hnoya chuan kan thu tarana ui bo poron nai zela churi kan hriat na kong lam chu mel reng pa in che chang lovin kan oma ui bo chu ron nai zel ma se konga chuan eng thil ma kan mulo kong chu van vara po kan mu fia ve viau sia anu dewa ui bo ri chu re fela ma se eng thil dang lam ma kan mu ta chuang lo makti takarin anen kanin en ring lai chuan voi le khata kanin phen na lam khuang kung buklui chu ron ging taloi maya kan phu chiang nge mai kei phei chu ka kat nok hialani arang takin kanom na lam khuang buklam chu hoi chho ngalin kalai takan chhun chu le buthang ru mange yani lai chuan ka chhun fu boka kan mu chiang ang mai ka trim chuai ni bering ka hria ka mul thi ron ding ura rina po bang big lo minong kwa chuk chuka chuta kei chuan rina au chuak me su ka ti shama ke ngei po ka thil mu wanga ka au te uzia kha chuta lai takan chhun le chu engma mu zui tur om talo kan malam kong kan thlir phei le chuan a ma kan mu buthang ru ma thla ngei kong koya liam tur chu ka mu le ta ka tho luaya rina hne na chuan konga son ka mu aliam man chia zuyang ka tia kan kal ngala rina chuan ente thiampa ka rui zong zong are vek to a ma fiam thu kan lo soyang ngot kha chu ni lo top mai a tia kan nui liam ve maya man mo takin kan kal zela thui fe kan zui nuwa thlan mol pe nga liam tur chia chu kan mu le a kan zui ta zela thlan mol kan thlen nu chuan ka hoi kuala thlan tharlam tak pakhat chunga mihring ruang a mang nei lo thurun chu ka muta ama puthang ru ma thlan nge ni keipon ka lai ve nge kha chuta engtia ti chi nge niang tin kai ngai to boi le a to pa chuan ani ni kan ni mayang tin chu pa lam chu ka panta biak ngei ka tum ru le arina la min zui lo ngam to hek lo le ka kora pot chung chuan min zuya chuta puthang ru ma thlan chu kan thleng ta biak ngei ka tum ru em awang chuan ngam le ngam lo chuan kapu tin ka han au thlangota ani chuan min hre om poina lang lo a thu kun ngul mai chutia ngoi reng ta ka chuan puru mai ni em kan ti le a chuta tak chuan a ron le hoi ta ma se ron hoi da nero a tak sapum che ei lovin a lu chau chu ron in her ta maya ka in ti pachang sham shama min mel run chung chuan a ron ding ta arina la chu ka phena ding khur na sangang mai puru ma thla chuan min mel ru na a tho suk suka amit te chu pong pur maya a kam sira te chuan thi kharang tak hi bet noi mai boka ka in ti huai luya ka bele ta kapu khati kha nom su kan lau che nia soi dui nei ni chuan kan lo ngai thlange ka tianga hlau turai om chuan mu le mal kan nei thei don lo sin lau khur dar dar chung chuan ka tia chuta puru ma thla chuan o treng cher deuh chuai mai chuan ani kha min hlau ani kha I nuai thian pa phei kha chu khur na sat kha zun po che phunga lom aron ti tamai ni chu kei chuan khatia kan hlau turai om zel don chuan kan hole ngal mayang soi dui nei chuan pa ngai takin soiro kan ti non le a chutia ka ti ta ka chuan puru ma thla po chu chople chila ron in thlak dang lamin pa ngai takin ron om ta adam laya melom dan te nen dang lam na om le talo chuta opa ngai le jang khai deuh zo ka ron tong chuakin che sul na thil ni lovin tha kani aron ti tamaya a mel ka en chuan lungai na run thlak deuh pai ni mai hian ka hria a kun deuh ngala chutia mel ka en ring lai chuan hlo na ka lo nei te chu bo ta duak mai lawan nekin ka lai na ta le zo ka ani chuan soizom le in mitam takin che suala min ngaya ma se tha kani thu hi kan khotlang mi zong zong hian hria se ka du chu wanga kho chunga te ron in lar kani min that tu te hi helai kan khomi le sa ni lovin ai zo lama kan laina laman ni zo chu poro sum bangani ai zo la ka farnu pasal ne om chu anin ne tanga rei lo te a borala a pasal hian fama sa ne yani
ka farnu boral ta ka chuan a fate pani na non fina a fate pani chun puitling to ni man dewa tang khan ai zola ka in hun nei zau tak chu nei sak tumin vai tam tak min thlem fowa ka upat to thu ten chuan lama in hun nei tu ka ming pas na chuang te chu an minga thlak sak turin in vo thokhat reng bok ma se ka nu le pa te ne na tang ka ro chu na ni wangin midang kutalan ka tum lo bura kan khuwa nge po hian an unawin an local ta zeu zewa chu in hun chu engtika ma ka pek lo tur thu ka hril tlang nu chuan kan la nei tho thawang lo ngai reng ma ro tin min vawa kei chuan tuna ka chunga thleng ang em hi chu thlen tak tak ka ring ngai lo ma se ka lo ring sualani ka huan omna ten hriat veka wangin khua lut loin ka huan kal min lo changa chuta chuan min thatta ni ati tamaya chutia puru mathlara vin thudik tak athi dan te min hrin nu chuan ka khongai ru hle a athil soilaya mel te kha ati mai mai lo ani ti ka mitin ka hmuwa thlarau thu cha chu dota ni thei lowang anu deuh chuan puru mathla chuan ka thi dan le ka thi chan dik tak hi thu nei tu ten hria se ka duwa chu wanga hetia wak vai kual hi kani engkim min pon chua sakula keipo ka kalna tura ka kal hlen tonge atia a saizo rual deuh tho chuan a bota dai maya hrila ti hai lek lek zo kani kan hnung lamarina om chu ka le hoya alo tlu sop nuai maya kan soi deuh nok noka alo har ve mai boka ka kai thowa ka ho puita a khwar in po pan to lovin kan ina rina chu ka hruai luta janarei to nen khwar ina riak tura kal le kha chu nuam to chia lova arina po karia tir ve taringot mayani atu ka chuan kan thil ton le puru mathlara vina thil min hril te chu kan khotlang hruai tu te ma arina nen chuan kalin engkim kan soi chuak ta veka anni po chuan police te hriat tir ngalin rang takin tual thattu pahni aizolama om te chun man tangal boka anni po police main puangin reilu te a jail lama thon an ni tani khang hun lai thil thleng kha mai chana tong tu le mutu tan chuan thil nuam tak ni lo ma se midang tran puinan le mi pakhat thlarau zalen nana beikan ni zia ka ngai tu chuwa chang hian ka in chhir lova in chhira hnekin ka lom em zo kani ole thlir tu te hne na kan cha du chu inne ta chheviau te ni lo chuan video hi in download main voi khatal min in chu sak ve thin ula chuti chuan ka tan po om zia nei thei dewa kein video karon siamanga nangni min lo en sakang